Awle awle, video tharah kan lo lawm leh vek a chu. Hei niminah khanin boruak rawn ri hat kha a awm a, chu chu screen a kan hmuh ang hianin chhinga veng thalai te chuanin maw chhinga veng thalai pawl te chuanin chhinga veng ramri humhalh hna tlangpui an nei a ni. Hemi hna tlangpui an neihna ni pah fawm hianin hnam dang Dawr kai te dawr pahnih vel niin ka hria maw ka en chhuak vek a hei hi pahnih khan kalh sak bawk a nia umm tilai mi leh ah heti lai ah hian in awm bawk a umm hei hi an kalh sak a ni hei hi hnam dang dawr kai ah dan lo anga dawr kai te nia an hriat maw khang dawr te kha han kalh sak bawk a nia engpawh ni se hemi hi an tih chhan hi eng nge niang aw ka tia hemi ni hma chiah hianin. Dawrpui lampang te khanin uaime daih den chhenin an veng area ni anga an ngaih maw anmahni tawngkam takin an ngaih a nia. Chhinga veng lampang ina an veng area anga an ngaih chhungah hianin hnatlang te neiin hmun te an phiat fai a, action an zu nei ni chu maw action an nei ta a ni. Tichuan a tukah enge niang action an rawn neih ve na pakhat angah hian ka ngai deuh a, an thil tih chu tha lutuk a ni maw hemi hnam dang chungchang an thil tih hi chu marawh chu Action rawn neih ve hrim hrim kha an duh a mawni le aw te pawh tih theih bawk a ni chu. Pawh ni se kan en zel anga tuna kan hmuh ang hianin hei tilai kawng phei hi kan hre vek ang a tiraw bazar kal thin te chuan hemi kawng chin thlang lampang zawnga hi chhinga veng lampang ina an ram area anga an ngaih kha a ni ta a ni. Tichuanin Amaherawh chu video te kan en chhuak vek a, ka ngaithla chhuak vek a. Chhinga veng lampang hianin stand point ti teng aw tan chhan lai taka hi an nei tha viau dawn emaw ka tih laiin chumi beisei chuan kan ngaithla ngar ngar a. Amaherawh chu eng nge niang kan pi leh pu tena an lo ngaih tih te, keini ina kan ngaih tih ang chi te a ti ang ringawt a kha an stand point a rawn ni ta nia. Duh ai chuanin a strong tawk lo deuh emaw chu ka ti a. Sangkhat zakua sawmnga an ti char char a, hei ti lai atang tawh hianin a tira an han kalkhawm vel atang tawh hian sangkhat zakua sawmnga vel atanga kan mi hmasa tena chhinga veng ni anga an ngaih an han ti ngar ngar a ni maw? Tichuan a hnuah hetan an a tawp kharna lampang deuhah hianin aw heti lai hmunah hi chuanin sangkhat zakua sawmnga pahnih an rawn ti leh ta a ni. Engpawh ni se sangkhat zakua sawmnga bawr chho. Tih kha chu an rawn sawi ni ta ka zawhna zawk a chu maw ka rilru lo awm zawk a chu sangkhat zakua sawmnga hma lampang khan nge a dinhmun tih lai zawk a kha a ni ta a ni. Sangkhat zakua sawmnga chin kha an rawn sawi a, chutah pawh document leh khatiang kha hmuh tur awm lova kan pi leh pu tena an lo ngaih tiang chi te leh keimahni pawna kan ngaih tiang chi te kha a ni mai ta a ni. Entirnan tilai te hi han ngaithla thei la maw? An ti a, chuvang chuan thalai pawl chhinga veng ten Tukin zingah hian kan ramri chin nia kan ngaih kan rawn puang a, helai awm te pawh hi kan hriat tir cheu a. Sanitation fee pawh helai a thlang lampang phei zawng zawng hi bazar thlang zawng pawh hi kan rawn khawn vek tawh dawn ching a vengin chu chu lo hre ro ngenna anga min ngaihsak turin kan han ti bawk cheu a. Tha taka min lo dawnsawn avangin kan lawm hle a ni. Sanitation fee chhing a vengah in pe tawh ang tun atang hian. Kan ram chin chhing a veng an tih chin kha kan claim vek dawn a ni. Clean Gazette an tih ah khan. Umm tuna video ka rawn tih lan tir lampang kha in lo en let chuanin a ram chin a an ngaih a nih thu te pawh kha rawn sawi a ni a, ram chin a ngaih tih khanin dawhpui veng lampang pawn ram chin a an ngaih. A ni ve thei tho bawk a, kan ngaih tih lai hi chu. Chutaka chu nia hei khawvel a rawn changkang chho zel a, ah tun hma ang kha a ni reng thei tawh lo a, chuvang chuanin a nia kan sawi zawk a chu. Document hi tunge nei tha zawk tih hi pawimawh viau dawnin ka hria hei Isua chuan tin tilai tawngkam hi an ngaithla bawk ta ila. Clean Gazette an tih ah khan kan veng kan khawtlang hruaitu tena Kan han zawiin NOC sign te ngai a, no objection. Chutiang ang chu tumah an sign lo va. Mi ber vek tena gazette an siam hi kan pawm lo a ni tih tluk dingah hian kan han sawi bawk a. Kan khawchakua sawmnga pahnih chhoa kan VC ten kan area anga An lo enkawl kha thalai te hian kan enkawl zui tawh dawn a ni tih kan han sawi duh bawk a ni. Kan lawm e. Umm, ami kha gadget kha nia a lo awm ngei a, chumi chu anni hi chuanin an ngai pawimawh em em dawn lo a ni tih kha an rawn sawi a ni a, chhinga veng lampang hian tin gadget mai bakah khan khami kha ka sawi ang khan maw a tirah chuan kum sangha chakua sawmnga ti char char a, amaherawhchu tah hian kum sangha chakua sawmnga pahnih a rawn ni ta. Sangha zakua sawmnga pahnih vela VC tena an ram chhung anga an ngaih maw an veng chhung anga an ngaih kha an ni chuan an rawn claim a nih chu an veng chhung angin an rawn reclaim ka ti dawn a mi? Ka sawi thiam chiah lo khilai vela khi an humhalh tihna a nih chu maw hemi an dinna chin kawng thlang lampang zawng ABC lane phei char char KD school tih te khatiang a chin thlang lampang zela kha a ni thla zar zar a nih chu engpawh ni sela. Umm tiang hi thil awm dan a ni a, amaherawh chu ka sawi ang deuh khanin ka hmuh dan dik takah chuanin eh duai chuanin document vel hi chu nei fel fai lo deuh zawk em aw chu tih theih a nih chu. Uluk deuha kan ngaihthlak hian maw tin helai hianin point strong ve deuh chu an nei a, aw tilai hi KTP building a awm a ni tah hian hei hi Chhinga veng lampang a ni a hetah an sawiah hianin heti lai hmun hi AMC permit nei thlapah an sak nia. Tin, a eng nge nia, a building area pawh hi a ram chin ang kha an sak tih te pawh khan sawiin ka hria chuan tilai hawkers hei a sira hawkers lo thu maw tilai lo lang tiang te pawh hi hawkers fee hemi an man chawi hi an seat man chawi hi KTP tena an kut ken ni te pawh an sawi bawk a tlai hi chu point an nei strong ve ang reng viau mai a a nih loh ah hi chuanin an thusawi zawng zawng ka ngaihthlak chhuah hianin duh ai chuanin point an nei strong lo deuh. Sangkhat zakua sawmnga chho a, kan pi leh pu ten kan mi hmasa ten a kan veng anga an ngaih tih lai kha a ni deuh ber mai a. Hei ramri hi buaithlak a ni tiraw, thenawm state te nen kan buai a tin i tunah hian dawrpui leh chhinga veng te hian boruak an rawn nei deuh hat a ni mai a, amaherawh chu kan sawi duh zawk a chu veng hrang hrang hi ramri ah hian thil chiang lo deuh hlek hi awm a tam viau mai a, khawi lai chin tak hi nge chumi veng chu tih han sawi fak na lai tur maw kha lai a inri na lai vel kha a chi ri ta thin a nih chu amaherawh chu eh kha kha thil serious em em pawh a ni lo khati lai area vel a awm kha a then chu hetah veng pakhat an duhna zawk an awm a veng dang an awm leh teng khanin an duh dan khanin an awm mai ni hian ka hria tin in te pawh a ni tho mai a chan ve veng dang a awm a chan ve veng dang a awm tih te a ni ta a ni khati lai ang chi ang kha a harsa khawp mai a veng area tawp anga han inchen hi chu ah tunah hian dawrpui leh Chhinga veng a rawn lar deuh hluai a ni mai a, amaherawh chu veng dang te pawh hi chiang lo hi chu awm ve nualin ka ring a mahse an buai ve lem lo a ni. Engpawh ni se Chhinga veng lampang hianin tian an kal thla zel a, an kal thla zel a ti lai a, enge aniang sign board te pawh hi an la thla anih chu maw? Kan hre theuh a, umm social media in hmu vek tawh, khati lai banner te pawh kha a han la thla a ni, heng te kha a ni a. Umm hetiang hianin Dawrpui Thlanmual Centenary tih since tih hi ka chhiar thei chiah lova eng atangin nge tih hi eng pawh ni sela umm. Heti laiah kher kher hi chuanin chhinga veng lampang hi an ti sual lek lek em aw tihna lai ka nei a ni. Ah tunah hian dawrpui nen issue an nei a, dawrpui khi mi a board an han la thlak hi chu a hriatthiam theih deuh a marawh chu veng dang zawng zawng kha an an attack ta a nih chu maw hetah hian thu chhuah pawh a rawn awm pha reng bawk a chu chu kan en nghal bawk ang a hei hi ni ta a ni. Am veng local council leh joint NGO thuchhuak ni 16 thla ruk kum 2026 thaw leh nia chhinga veng thalai pawl intih ten dawrpui thlanmuala am veng khawtlang leh kohhran te thuziak an lak thlak tihchhiat chungchang leh am veng mipuite thlabara an siam chungchang chu ni 16 thla ruk kum 2026 thaw leh ni zana Local Council kaihhruaina a NGO meeting chuan a ngaihtuah a, hetiang hian thutlukna a siam. Pakhatnaah hian Dawrpui Thlanmuala khawtlang leh Kohhran te thuziak hoarding Welcome to Am Veng leh a dangte an lakthlak chu hei hun tiam a rawn pe ta a ni. Ni 18 thla ruk kum 2026 ni nga ni aia tlai lovah siam tha a, tar leh vek turin kan ngen a rawn ti ta rap mai ni. Tin hetan in lo chik ve em point number one ah khian Dawrpui thlan mual a an rawn ti. Am veng pawh hian thlan mual an nei reng khitah khian maw? Chutah chuan a hming putu Dawrpui thlan mual an rawn ti thlap mai niin puitling bik khawp mai a. Nimin ni 16 a an tih chhiat ho zawng zawng kha ni 18 ral hmain maw ni 18 aia tlai lovah an tar leh vek tur an rawn ti ta rap mai a ni. Heti lai taka hi nia ka sawi chu duh ai chuan chhinga veng lampang te an ti mah mah deuh em aw a tih theih ta a nih chu. Tin, point number one hma khian a tir a kam keunaah khianin arm veng mipui te thlabara an siam chungchang an rawn ti bawk a ni. Hei hi nia bazar chhunga an kalkualna te pawh kha kan en a, tharum kan duh lo an ti a, tharum erawh chuan thawh ka ti chhuang hauh lo va, vai sumdawng maw hnam dang sumdawng nia an hriat dan lova sumdawng nia an hriat te pawh. Dawr an han kalh sak a, khatiang kha chuan mi an thla bar ngei ngei dawn a ni. Chutin anmahni chuan kan vo chu an ti duh miah lo vang a, amaherawh chu vona tawngkam ni awm tak tak te pawh kha kan hmu bawk a ni. Mi ti thla bar thei chi khan an va khawsa tlat mai a, helai taka hi chhinga veng hian support an hlawh lo ang tih hi a hlauhawm. Ka lo hlauhthawnpui deuh hlek a ni, support kha kan mamawh lo ve pawh an ti mai thei a, amaherawh chu social media khawvelah information technology khawvelah kan awm tawh a, hei tuna an chet dan ringawt te pawh hi Dawrpui nena an buaina a nia, thlan mual an zu chhuk a, veng dang hoarding ang chi te khang thi din tar kha veng dang hming lang lanna hrim hrim chu dah thlak vek tur a han ti ringawt lai khi anmahni thlan mual bik pawh a ni bawk si lo a, chulai taka chu am veng local council maw leh joint NGO te an ngawi mai mai ta hauh lo mai a ni, hei han en ta ula am veng local council chairman. Kel Fakzuala'n hming a sign a, yma President Lalthazuala Renthlaiin hming a sign a, PC Lalnunmawia, Bawpawl President-in hming a sign a, MHEP President-in hming a sign bawk a ni. Tiang hian a nia, arm veng hian lungawi bik miah lo a nih chu. Chhinga vengte chet dan chungchangah hian tichuan kan chhiar zel ang pahnihna ah hian. Chhinga veng thalai pawl intih ten arm veng mipui nu nau pawi sawi lo au rinna hmanga an vo leh thlabar taka an siam chu pawi kan ti hle a, tun hnuah hetiang thil hi thleng tawh lo se kan ti. Chhinga veng leh a thenawm vengte ramri buaina chungchang hi a rang theng berin thuneituten ching fel se kan ti an rawn ti bawk a ni. Enge an sawi tih hi in entiang aw ti lai. Turin kan han chhiar riang em takin lo ngaithla ila hei motor thawm te a ri a. Pakhatna chuan Mizoram sawrkarin Chhinga veng mipuite leh Khawtlang hruaitute rawnna nei lo a, Gazette Volume 23, Friday, nin 24, thla li, 1994 a lehkha an lo chhuah hmang a, Chhinga Veng ramri a lo siam hi Chhinga Veng mipuite rawn lo leh kan aiawha khawtlang hruaitute remtina tel lo a siam a nih avangin Thalai pawh ten kan pawm thei lo a, sorkarin he notification hi a rang thei ang berin nuai bo nga rawh se tih a ni. Pakhatna chu a dawt leh ah chuan Revenue Department in chhing veng chung ngei ABC leng GIS mapping ah veng danga an rin an rin lut hi thalai pawl te kan rilru an em em a, helai area ah hian Chhinga veng KTP building te YMA building te a awm a ni. A ram thei ang berin Chhinga veng chhung ah GIS mapping hmangin Thalai ten rin lut ngei turin eh kan duh bawk a ni. Pathumna, Chhinga veng chhungah hnam dang leh ram dang, ram dang mi dan lo a sumdawng te an awm kan rem ti ngai dawn lo a, Mizo hming haw a sumdawng te pawh a ram theih ang bera ti tawp nghal turin kan hriattir nghal bawk a ni a. Tin, Chhinga veng thalai te hian Kan mi hmasa tena ramri an lo sawi kha kan hum halh tlat dawn a ni tih kan han sawi duh a, engtinge helai hi a la tlak loh? Aw, thalai thenkhat kha Puma dawnga hoin helaiah hian lo zu chhuk thla sela, veng dang bing latna reng reng thlan mual sir a ni khu lo zuk pawt thla vek ro. Aw, thalai tlawmngai te han. Khati lai taka kha pawi ta ni, veng dang hming lanna hrim hrim veng dang khan chu a tek tel ta tlat mai a nih chu. Khimi area khi nakinah document pawh ka rawn ti chhuak ang a, land lease niin umm ah document ka rawn ti chhuak zawk ang aw. Hei nia chhinga veng hi boruak a rawn nei viau tak nain tunah pawh khan lo ngaithla leh mah ula. Hriattir nghal bawk a ni a, tin chhinga veng thalai te hian kan mi hmasa tena Ramri an lo sawi kha kan hum halh tlat dawn a ni tih kan han sawi duh a. Kan mi hmasa ten ramri an lo sawi tih lai khi an tan chhan ber lai khi kei chu duh ai chuanin a strong tawk lo ka ti a ni maw khiti lai khi ah hmana mi kha a ni reng thei tawh lo thil hi kan ti thei ang entir nanin ah entir nan tih zawng hian kan sawi nge Aizawl Municipal Corporation kan tih AMC hi kum 2010 a rawn din tan kha niin Regulation a rawn keng kawh ta a nih chu. Tichuanin kum 2010 hma zawng kha chuan building chungchangah hianin a eng nge niang regulation leh khami instruction vak kha awm lo. Kawngpui atanga chuti zata hla tur tih ang chi zawng zawng ang kha a awm lem lo a ni. Tichuan khatiang a nih vang khanin phuartu em em nei lo khanin in sa tam tak te pawh hian khatih hun lai kha chuan in an lo sa thin a ni chu. Amaherawh chu tun hnuah chuan kum sanghnih leh sawm hnu lamah chuan AMC dan anga kan kal a lo ngai ta a ni. Tin, entirna pakhat kan sawi lawk duh chu mi tuin emaw in a lo sa ta a ni. Kum sanghnih leh sawm hma daih sanghnih leh pasarih velah te pawh lo tan ta se. Mahse, eng nge niang a building sak kal lai mek a kha AMC rawn din hma a a sak pawh ni sela a lo sa zo hman lo a ni maw ban phur ten laia bim leh a a ban te an rel a tichuanin AMC rawn implement hman tak si ah chuan khami hnuah kha chuanin AMC kha va ngaih pawimawh leh tho tur a nihna lai kha a awm ve ta a nih chu maw kha vang khanin hetiang laia kan pi leh pu tena kan mi hmasa tena kan ram chin anga an ngaih tih lai ngawt a kha Veng dang pawn an an mi hmasa te khan veng chin an anga ngaih kha an nei ve dawn tho a nih chu. Mihring ina kan kawh chin te kan hmuh chin a lo khami kha a thil a fel fai lo nih chu. Chu chu nia chhinga veng tena an tan chhan kan mi hmasa tena kan veng chhung anga an ngaih ti lai ngawt tak hi chu kei chu fuh lo ka ti. Dawrpui ten an mi hmasa tena ngaih chin kha an nei ve dawn tho a kha kha an rawn khami tan chhan khan rawn ti se tunge thiam a thiam lo kan hriat thei ang maw. E kan pi pi leh te chuan hetlai hi lawm kan ram chin an tih tih vel ang chi hi chu a ka pian lai hi chuan ruah a la tla nasa khawp mai a tih ang vel kha a ni a chiang lo ruai mai a ni kan pi leh pu tena kan mi hmasa tena an ngaih tih lai ngawt a hi chu maw chu chu nia ka hmuh dan dik tak a rawn sawi ni chu tan bik a nei lem lo ti laiah hianin zawhna rilruah chuan a rawn piang leh bawk a nih chu. An ti a, chuvang chuan thalai pawl chhinga veng ten Tukin zingah hian kan ramri chin nia kan ngaih kan rawn puang a, helai awm te pawh hi kan hriat tir cheu a. Sanitation fee pawh helai a thlang lampang phei zawng zawng hi bazar thlang zawng pawh hi kan rawn khawn vek tawh dawn chhing a veng chu chu lo hre rawh u. Buaina leh harsatna lo siam in awm a nih chuan in tan a pawi khawp ang chu chu lo hria ang che u. Umm, tan thil pahnih riak duh ka nei ni. Khatiang khanin sanitation fee chungchang an sawi a, a vo zui nghal deuh em aw tih theihna lai awm ta nih chu tlai khan maw tawngkam fimkhur a ngai thin a tilaiah chuan tin hetah hian a rawn lang lem lo a social media rawn lang ah phei kha chuan kan section pakhat pawh in ngam dawn a mi tih ang zawng deuh te pawh a awm a nih chu tuna thusawi tu in a sawi ah khan maw khatiang te kha a khatiang mentality lo la nei kan awm kha. A zia lo ka ti deuh hlek a, khati lai tawngkam kha chu a fuh zan lo deuhin ka hre bawk a ni maw. Tichuanin zawhna lo awm ta chu tunah kha hianin sanitation fee maw a han khawn tan dawn a ni ang a tinge hma zawng khan an veng chhung anga an ngaih ni si ah khan an lo khawn loh le tih hi rilruah chuan a rawn awm bawk a nih chu. Engpawh ni sela. Tikhanin video lo lang chin hi chu kan duh tawk anga tichuan dawrpui lampang hianin FIR an theh lut a ni. Dawrpui Joint Committee hian tukin khan chhinga veng thalai pawl intih te chu dawrpui veng chhungah an rawn ti ve ta tlat mai a hei. Dawrpui veng chhungah tlang au hial khawpin thalai tam tak an inhawr khawm a, Sorkar Gazette, The Mizoram Gazette, Volume 23 Aizawl, Friday ni 24 thlali kum sangha zakua 14 Issue Number 59 zah lo takin dawrpui veng chhung ngei a, dawrte anmahni tala in an kalhsak a, poster an tar nghal zel bawk tih an sawi a rawn ti a. Tilai point ah ringawt hianin dawrpui lampang hi chuan tan chhan chu an nei tha ta deuh, gadget kha an rawn tan chhan ta chat mai a ni. Chhinga veng thalai te hian placard keng chungin aurinna hmanga kawng zawhin signboard thenkhat te an ti chhiah a. Tharum thawh duh mai na rilru pu leh tawngkamna takin dawrpui tual laiah ngei dawrpui khawtlang mipuite cho taka an che chu umm tilai hi cho taka rawn tih chhan a hi chu ka hrethiam mai a kan section khat pawh in ngam dawn a mi tih lampang tawngkam a lo awm lai kha a ni ta ni ka rawn ti lang kher lo aw tawngkam kha a mawi chiah lo a khalai kha chu dawrpui khawtlang chuan na an tiin hriatthiam har an ti hle tih FIR hian an tarlang dawrpui thlanmual land list number DLL 16 2 of 1990 signboard lian leh thil tar zawng zawng te chu diriam taka la thlaiin an ti chhia a ni. He thlanmual hi Dawrpui mai bakah Dawrpui Thlanmual Committee, Dawrpui, Saron Veng, Am Veng, Am Veng South, Tuithiang leh Chhinga Veng te intawm thlanmual a ni a. Hei an ni hi chuanin an rawn pawm thlap a nih chu maw? Marawh chu tilaiah hianin nia Chhinga Veng te kha an che over hret ni anga lanna chhanna kha chu hei Dawrpui te, Saron Veng te, Am Veng te, Am Veng South te, Tuithiang leh Chhinga Veng tena an intawm thlan mual a ni a, Dawrpui hi a pass holder a ni ta a ni. Hei vang tak hian a nia. Arm veng lampang pawhin a thuchhuah an neih ah khan dawrpui an rawn mention na chhan kha maw? Lo en ta ula hei. Dawrpui thlan muala khawtlang leh kohhran te thu ziak rawn tih thlap a hi maw? Dawrpui thlan mual a rawn tih thlap a hi. Chhinga veng ten zu kal a veng dang hming tarna zawng zawng paih thlak vek tur an rawn ti lai kha chu butut deuh hlekin ka hria duai chuan. Dawrpui khawtlang chuan an dawr kalh sak te chu a hma thei ang bera hma lak sak a, thlanmual signboard an lak thlak pawh hma thei ang bera dah let leh tura hma lak sak turin police te an ngen a ni. Hetianga an veng chhunga chhinga veng tha lai inti te chet dan hi evidence fiahna tha tawk tak an neih thu sawiin hei chu evidence tha lutuk maw evidence ang zawng an ngai dawn nih chuan ramri chungchanga buaina hi a serious a thu tak leh a, he ramri hrechiangtu ngei case information officer atan pe tur leh an FIR thehluh chu Pawmsaka a rang rang taka hma lak sak turin thuneitute an ngen a ni. Hetih lai hian Aizawl Municipal Corporation chuan naktuk ni 70 hian Dawrpui leh Chhinga Veng ramri buai chungchangah meeting a ko va. AMC Executive Corporator Ward bialtu Pi Lal Awmpui, Official pawimawh dangte leh Chhinga Veng leh Dawrpui Local Council member te leh NGO aiawh ten tel ang an ti a. Tiang hian kan hmu ni chu maw? Tichuan hei hi land lease a ni tan hei land lease awmzia hi chu land lease a nih hi chuanin entir nan hei kan biakin hmun te Mizoram ah chuan maw ah khatiang te kha mimal ang hi chuan LSC hming hi chu kal thei amaherawh chu pawl ang hi chuan lease a ngai thin a sorkar ah khatiang kha a ngai thin a ni. Tichuan hei hei hi dawrpui lampang ina an land lease Khami thlanmual chungchang kha ni ta a ni. The President Dawrpui Branch yma tih nia hei DLL number 62 1990 kha chu kan hmu vek a tiraw. Hei hi an land list chu a ni ta a ni. Location and purpose of land an ti ta a, Graveyard for Dawrpui Veng Aizawl at Chhinga Veng oblique Arm Veng tiin a inziak a ni. Engpawh ni se hei hi ka rawn ti lang ve hrim hrim a ni chu an land list kha a ni ta. Umm. Tichuan hei nimin vek tlai lampang dar hnih khanin Ward Corporator Pi Bila Lawmpui hovin Chhinga Veng Local Council leh Dawrpui Local Council an thu khawm a, tichuan hriattirna an ti chhuak ta a ni. Chu hriattirna chu han en leh lawk ta ila, hei hi ni ta a ni. Vawiini 60, June, kum 2026 thaw leh a ni, dar hnih PM a Ward Corporator ho a Ward Committee room a Dawrpui leh Chhinga Veng Joint Meeting chuan ni 60, June, kum 2026 thaw leh ni zinga Dawrpui leh Chhinga Veng inkara thil thleng hi pawi kan ti a, Local Council pahnih te inbiakna neih a nih hnuah Dawrpui leh Chhinga Veng mipui te inbeng daia Local Council te thu ngai chang theuh turin kan inhriat tir e. A tu langin DC leh AMC lamah te pawh meeting a hmalak zel a ni tih kha kan hmu ta a ni. A tu lang hmalak zel a ni an han ti a, tichuanin hei kan hmu leh ta a nih chu. Umm kan chhiar zel ang. DC hovin Chhinga Veng leh Dawrpui khawtlang hruaitute an thu khawm. Ramri chungchanga an dinna an sawhsawn thei lo tia hei Meichher news a nia. Aizawl Dawrpui leh Chhinga Veng te an veng inrihna chungchanga an buaina te vawiin khan Aizawl Bawrhsap kaihhruaina in an sawi hova he hunah hian veng pahnih te atangin Local Council Chairman leh yma President ve ve te an tel a ni. Thudawn danin he an thutkhawmnaah hian Bawrhsap chuan veng pahnih hruaitute chu inrem tura a duh thu sawiin inrem turin a ngen a. Heng veng pahnih hruaitute hian an veng inrihna chungchanga an dinna an sawhsawn thei loh thu an sawi ve ve thung a. Dawrpui Joint Committee in FIR an theh luh pawh Bawrhsap chuan hnuk kir tur a ngenin Dawrpui khawtlang aiawhte chuan Joint Committee thutlukna a nih avangin anni chuan an hnuh kir theih loh thu an sawi bawk a ni. DC chuan inrem turin a ngen a, mar chu an in nge an inrem thei chuang lo a nih chu maw hei a harsa dawn a ni. Hei hi nia thil chin fel a ngaihna chhan a chu maw? Chhan chu tun hmain hei hi ka pi in leipuiah a nei thin tih ang chi type ang chi kha tunang lai chuan effective lutuk tawh lo a nih chu. Tichuan hei hi Chhinga veng lampangin a FIR an thei luh kha a ni ve ta a ni. Hetah hian cross FIR tih te pawh kan hre chho ta lawmawm khawp mai. Cross FIR hei Mizo mindset ah chuan mentality ah chuanin tun issue chauh hi ka sawi lo nia aw Dawrpui leh Chhinga veng ramri buai chungchang chauh hi ni lova. FIR theh lut hi kan va hmu thiam nghal ngawt thin a hi dik lo a ni. FIR theh lut hmasatu hi an thiam e tihna pawh ni chuang lo. Tin FIR theh luttu hi an thiam nghal e tihna pawh ni chuang lo a ni. Maw? Tichuanin a FIR va theh luhna te khanin dik nia an inhriat chuan FIR kha khami kalh zawng khan an va theh lut ve thei tho a ni. Mizo tena kan mindset a kan mentality a kan mindset kan rilru suk thlek a FIR theh luttu hmasa te maw FIR a theh lut a han ti a thiam ta riau a kan ngai thin lai hi a dik lo tih ka rawn sawi tumna a ni. Tichuanin Chhinga veng lampang FIR hi kan chhiar ang a, Dawrpui lampang FIR kha chu ka hmu mai lo, chuvang chuan kan chhiar lo ang a, mahse a gadget tlan tan chhan te, a rang lama chin fel sak tura ngenna te, in thlanmual te pawh an list document nen te pawh an theh lut tura ngai ta ila, chhiar tur awm chiah lo a ni. Amaherawhchu Chhinga veng lampang hian chhiar chhin theng aw. Vawiini 60, thlaruk kum 2026. ah khan Dawrpui Joint Committee kum sanghnih 26 inti te chuan thalai pawl chhinga veng inti te lakah FIR theh lutin Dawrpui huam chhungah thalai pawl chhinga veng te hian buaina siam angin hmuhming chhiat kan ni a. Sorkar Gazette Volume hei chu kan hre vek tawh tiraw? Zah lo takin Dawrpui veng chhung ngeia dawr te anmahni tala a kalhsakin poster tar anga puh kan ni bawk a ni. He dawta inpuhna hi thalai pawl chhinga veng chuan kan ngawih bopui mai dawn lova, he buaina chhuahna hmun anga sawi hi chhinga veng area a ni a, kan dikna chanvo hum himin kan veng chin kan humhalhna kawnga hma kan lakna a ni. He buaina bul intanna chu ni 11 thla thum kum 2026 a ni a. Hemi tum hian Dawrpui Local Council chuan hriattirna chhuahin Chhinga veng chhunga dawr hrang hrang leh KTP Building shop pass number maw kha ka rawn tih lan tawh kha KTP Building chu ah ngei pawh he lehkha hi Dawrpui Local Council chuan an sem chhuak a ni. He hriattirna Dawrpui Local Council sem chhuah hi ka rawn thil tel e. Tichuan he buaina kal zelah hian ni 15 thlaruk kum 2026 khan helai huam chhung area ah ngei hian hnatlang rawn neiin Chhingveng KTP Building leh a chhehvel dawr hrang hrang te pawh dawrpui veng huam chhunga awm angin an rawn sawi a, chutiang chuan zah pah lo takin buaina chawhchhuah tumin hmalakna an rawn nei a ni, an rawn ti a ni. Tin Thlanmualin Ṭawm, Chhingveng, Saron Veng, Tuithiang, Am Veng, Am Veng South leh Dawrpui chungchang hi The Mizoram Gazette Friday, December ni riat, Sangha Chukua 72 Vite Order Memo LED saw en saw maw? Ina sawi angin Dawrpui Veng hian neitu nihna chanvo bik a nei lo a ni, an rawn ti a. Hetiang hi thil awm dan dik tak a ni a, chuvangin he buaina hi pawmzam thei lovin keini thalai pawl chhinga veng chuan kan veng huam chhungah kan veng chin pumhim tumin hma kan la ta a ni. He kan hmalakna hi dan ang thlapin kan ti a, kan veng huam chhungah tharum tel lo leh thu a chinfel tumin hma kan la hram hram a ni, an rawn ti a ni. Ti laiah hianin he kan hmalakna hi dan ang thlapin kan ti a, an tih lai hi eng nge, eng dan nge an tlawh chhan tih lai hi zawhna lo awm leh thei ni ta bawk a ni. Kan veng huam chhungah tharum tharum chun tel lo nangin a thlamuan thlak loh ve deuh chuan ka ring a, video te pawh ka rawn tih lan tawh kha khatiang deuh zeuh zeuh eng emaw in lo ti lui a nih chuan tih ang chi anga hei eng emaw thu delh kilh dah kha a awm a nih chu maw. Chuvang chuan heti lai area vela hawkers te emaw seat nei te emaw chu an rilru buai ru viau in ka ring a, dawrpuiin chutiang chuan an ti si a, chhinga vengin chutiang chuan an ti si a, engtin nge ni dawn le tiin rilru buai takin an awm phah ve ngeiin ka ring a ni a ti lovang khan. Tichuan heti hian an ziak a, he buaina zawng zawng bul tumtu hi dawrpui mi leh sa te hmalakna kal zel avang a ni a, chuvangin he buaina hi min chhui zui sak a, dawrpui mi leh sa te buaina chawhchhuah tumtu criminal intimidation te hi man an nih theih nan hma min lak sak turin kan ngen a ni an ti a. An document thil telah hian hei Dawrpui Local Council hriattirna tuna an rawn sawi tak te, Dawrpui Joint Committee FIR, An rawn thil tel bawk a, Chhinga veng KTP building hei hi an rawn tan chhan ah chuanin a effective ve deuh ber angem aw tih theih a KTP building Chhinga veng lo ding kha maw. Chuan Chhinga veng huam chhunga LSC hrang hrang te he buaina area a rawn ni ta. Tichuanin The Mizoram Gazette Aizawl Friday Evite Order saw in saw hei an rawn thil tel bawk a ni. Hetah hianin Dawpui veng thlan mual bik a nih loh thu kha an tarlang ni ngei tur a ni a. Hei an document neng hi chu an rawn tan chhan ve chat tho a, chuvang chuan ania hei gadget hi enga tan mah kan ti lo tih tawngkam te an nei a, youtube channel kha en ula in la in en duh nih chuan maw khami a tawp kharna lampang deuh hlekah khan enga tan mah an ti lo anih si chuan an gadget hemi hi an rawn tan chhan ve tho a ani pawhin amaherawh chu ramri chungchangah kher kher kha chuanin dawrpui hian document chu an nei that hmel zawk ka ti a, gadget notification a awm tawh a chuan. Chhinga veng lampang erawh hi chuan kan mi hmasa tena an ngaih chin an ngaih tih a kha an rawn tan chhan deuh ber chu a nia. Tin, Chhinga veng KTP building shop pass number 6 hemi hi an rawn tan chhan bawk a. Geo mapping ah chuanin an sawi danah kha chuan heti lai area vela hi Dawrpui area ang chuan an rin lut a nih hmel a. KTP building hi veng dangah lo va awm thei lo pawh ni chuang lo a maw ti lai hi chu hetiang hianin cross FIR a han pe ve rap rap bawk a. Hemi chungchang hi hetiang hian a tawp kharna han nei dawn ta ila, a ramri hi nia a fik a fak a hi sawi a har thin khawp mai a, mimal leh mimal LSC chungchangah te pawh a ni tho mai a, in han in sak thuah ang chi te maw, an bathroom hi kan ram chhungah a rawn lut daih tawh lawm tih ang chi te hi a tam thin khawp a, hei hi chu chinfel harsa a ni lo a ni chu. Mahse veng chhung area taka hi chu khawimaw lai ah hi chuan chi ri hi a awm duh khawp mai a, dawrpui chhinga veng chauh pawh a ni lo maw heti lai ang chi ah hianin LSC chungchang te pawh tan chhan lutuk a neih theih a ni lohna chhan a chu ramri rin felna atana tan chhana hman ber theih a ni lohna chhan a hi chu khati lai area ah khanin. Then chu veng danga va bet te, then chu veng danga va awm leh te maw? Ih a buai chuar deuh hlek hi awm thin tlangpui a ni. Veng leh veng area chin angah hi chuan pawimawh berah chuan khati laia awm te khan eng veng zawk nge an zawm tih laia kha a ni deuh mai thin hian ka hria eng pawh ni se heti lai hi chu chinfel harsa tak a niin ka ring a, inbiak remna pawh nei harsa in ka ring. Kan pi leh pu ten heti lai chin hi kan ram an ti lawm tih lai kha chu strong tawh lo bawk sia, document angin kal dawn seng chuanin geo mapping zawng zawng nen chuanin dawrpui lampang hianin document chu neih that zawk hmel bawk sia maw khatiang kha a nia thil awm dan hi. Thil harsa tak tur chu niin ka hria a, amaherawh chu rang lama chinfel chu a ngai a ni. Aaa ṭanchhan changkang lutuk tawh lo ti mai teh ang kan pi leh pu tena an lo tih tih ang chi ai kha chuan heti lai chin hi document a awm dan pawh a ni a, an han tih thlap thlap theih dan tur ang kawng hi han awm thei seng chuan duhthusam chu a ni a, mahse chu pawh chu harsa in ka ring maw ram veng leh veng area a ri taka hi chu aaa. Thil harsa tak tur chu a ni dawn chiang a ni. Engpawh ni se hemi chungchangah hianin aah tilai area vel maw ram buai ti tawh mai ila, tilai area vela dawr nei te chuan rilru buai tawh viauin ka ring a, khawi zawkah nge aah sanitation fee kan pek ang tih thu mai mai ah te pawh maw chhan chu kha eh eng emaw tawngkam te pawh kha a rawn chhuak tawh bawk sia, chuvang chuanin an rilru buai ve viauin ka ring a ni. He buaina hi a rang thei ang bera chinfel Tuma hmalak ni ta sela thain ka hria a, cooperator te pawh an che chak a, a lawmawm a, buaina thui zawk thleng thei ni tlatin ka hria a ni. A chhan chu Chhinga vengte chet dan ah hian Thlanmualah khan veng dang mi hming intar hrim hrim a kha maw veng dang hming intar hrim hrim a kha an pawt thla ta vek mai lai hi chu a ni em em lo deuh em aw chu ti thei chuvang chuan a nia veng leh veng feeling sen a chhuak anga umm kan buai nuaih nuaih ang tih hi hlauhawm riau mai a ni chuvang chuan keimah hmuh dan dik takah chuan ahh tun ang lai technology khawvelah kan awm tawh lai hianin kan pi te ten chulai chu a lawm an ti tih vel ang chi ai kha chuanin document fel fai tak hi awm thei ta se chumi tan chhan chuan thil hi han ti thin tawh sela ahh a lawmawm ngawtin ka ring a. Thil pawh a fel fai ang maw? Pakhatin document an nei, pakhatin kan pi ten tih ang chi kan mi hmasa ten tih ang chi kha chu a fuh lo a tin sanitation fee chungchangah te pawh ni tho mai a, tuna han an khawn tan dawn chauh kha ni mai sia a ti khawp a, na a anmahni ramri chin an rawn hauh a nih si kha chuan tun hma zawng khan khawi angin awm tih ang chi te tin kha gadget notification te pawh kha a rei tawh sangkhat zakua sawmkua pahnih bawr vel a mi. Khati lai mi daih tawh kha ania tunah hian kum engzat nge ral tawh kua hne ania tun hi a kum 34 na chiah tur a ni ta a ni. Chu chu nia duh ai chuanin chhing veng lampang te an ngawi rei mah mah deuh chu a ni. Engpawh ni se hemi chungchangah hian in hmuh dan leh in ngaih dan te in lo sawi ve dawn nia aw. Tih zawng kha tun tum video chu ni sela like leh subscribe kha theihnghilh lo ula keini channel chuan in tan bik leh khatiang bik kha kan nei lova amaherawh chu criticism channel maw criticize thin channel kan nih avang hianin ahh kan hmuh dan leh ngaihdan dik tak kha kan sawi mai thin a chutah chuanin mi rilru lo tih nat sak te emaw ah khatiang kha kan nei nih chuanin in mi hriatthiamna kan ngen a ni aw keini chuan kan hmuh dan te ah an thusawi base te leh document base te khatiang chiang khan kan rawn criticize ta thin a ni.